Nehemia bunglina Nimahsela, heti hi a ni a, Sanballatan kulh kan siam tih a han hriat chuan a thin ur a, nasa takin a thin a ti rim a. Juda te a chek sawlh ta a. Tichuan, a unaute leh Samari sipaite hmaah chuan thu a sawi a, Heng Juda mi chhia tha hote hian enge maw an tih le? Khawpui sak that an tum em ni vei le? An inthawi teh lul ang maw? Nikhat thil thuah an puitlin teh lul ang maw? Bawlhhlawh awm khawm mai mai ata lungkang chhe tawh si an din thar leh ang maw? a ti a. Tin a kianga Ammon mi Tobia chuan, Han din teh reng se, sihal pawh han lawn sela an lungkulh chu a ti chim mai ang chu, a ti a. Aw kan Pathian, ngai teh, hmuh sitin kan awm hi, an mi sawichhiatna chu anmahni lu chungah let tir la, Anni pawh khawi ramah emaw mualpho takin tan tir reng ang che. An bawhchhiatna chu khuh suh la, an sualna te chu i hma ata thai bovin awm tir suh ang che. Kulh siamtute hmaah an tih thin ur che hi. Chutichuan kulh chu kan siam a. A san lam chan vein kulh zawng zawng chu kan zawm chhuak vek a, mipuite chuan thawh chakna rilru an pu hle mai a ni. Amaherawh chu heti hi a ni a, Sanbalata te, Tobia te, Arab mite, Ammon mite leh Asdod miten Jerusalem kulh chu siam that a ni zel tih leh A chhe laite kan thawm tan tih an hriat chuan an thin ur ta hle mai a. Tichuan, Jerusalem chu rawn bei a, buaina rawn siam an phiar tlang ta a. Nimahsela, anmahni avangin kan Pathian hnenah kan tawngtai a, Chhun leh zanah an laka vengtu kan dah reng a. Tin, Juda chuan thawktute tha a chau zo tawh a, bawlhhlawh lah a nasa si a, kulh chu kan siam thei dawn ta lo a nih hi, a ti a. Tin, kan hmelma te lah chuan An zinga kan han kal a, kan han thah a, hna chu kan han tih tawp sak hma chuan an hre lo vang a, min hmu hek lo vang an lo ti bawk si a. Nimahsela, Juda mi an kianga chengte chuan kan hnena lo kalin kan hmelmate min phiarna chu min hrilh fo bawk a. Chuvang chuan kulh phen a hniam lai ber hmun thawthawl takah te mipui te chu a chhung chhungin an khan daih te, an fei te, an thal ngul te kengin ṭan hmun ka khuar tir a. Tin ka han en vel a, ka tho va. Mi ṭha te leh roreltu te leh mipui dang te hnenah chuan, Anmahni ho chu hlau hauh suh ula, Lalpa ropui tak leh hlauhawm tak mai chu hre rengin in unau te, in fapa te, in fanu te, in nupui te, In in te hum turin bei rawh u ka ti a. Tin heti hi a ni a, kan hmelma ten kan lo hria tih leh an thil tih tum chu Pathianin engmah lovah a siam tih an hriatin kulh lamah mahni hnathawhna theuhah kan kal leh ta vek a. Tin heti hi a ni a, chuta chin chu kan tlangval ho zat ve te chuan hna an thawk a, tin a zat ve te chuan fei te, phaw te, thalngul te, awmphaw te chu an kawl a. Tin roreltu chuan Juda chhungte, Kulh siamtu zawng zawng te chu an ṭan tlat a, kulh siamna tur hmanraw phurtu te pawhin an kut khing khatin hna an thawk a, khing khatin hriam hrei an keng a, a siamtute chuan an khandaih an pai ṭheuh a. Chutiang chung chuan an siam a ni. Tin, tawtawrawt hamtu chu ka kiangah a awm a. Tin, mi thate leh roreltute leh mipuite hmaah chuan hna chu a nasain a zau em mai a, kulh-ah hian kan darh sarin kan inhlat hle mai si a. Tawtawrawt ri inhriatna lam apiangah chuan Chutah chuan kan hnenah lo tlan khawm ula, kan Pathianin min do sak ang, ka ti a. Chutiang chuan hna chu kan thawk a. Tin, a zat ve chuan khawfing chah atangin arsi lan thlengin fei te chu an kawlh reng a. Chutiang bawkin chumi lai vek chuan mipuite hnenah zana min venga chhun lawna hnathawk atan tu pawh an chhiahhlawh te nen Jerusalem chhungah riak vek rawh se ka ti a ni. Chutichuan kei pawh Ka unaute pawh, ka tlangvalte pawh, vengtu mi zui thinte pawh, tu mah reng rengin kan silh fen kan hlip lo va, hriam hrei inbel chung theuhin tui lamah chuan kan kal ta thin a.